Vawiinah hian Tuinung Lui channel lo thlirtute zawng zawng Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiinah hian ka testimony 2006 a ka testimony tawite han sawi ve ka duh a, a va rei tawh ve in ti a ni maithei a, marawh chu ih ka tan chuan nimina thil thleng thar ang hlak kha a la nih avangin vawiinah hian a mi pakhat talin a engemaw zawng taka hlawkna in neih beiseiin vawiinah hian ka testimony ka rawn sawi dawn a ni. Awle, a hmasain Pathian thu i lo chhiar ang. Johana bung 12 chang 20 Tin kutna a Pathian chibai buk tura han kal te zingah Greek tute emaw an awm a, tin chung te chu Galili rama Bethsaida khua mi Philipa hnenah chuan an lo kal a, a hnenah, Ka pu Isua hmuh kan duh e, an ti a, an ngen a. Awle, tuna kan chhiar ang khan vawiina ka thupui tur chu Isua hi nungin i hmu ve tawh em tih hi ka thupui tur a ni a. Kum 2006 ah khanin a then chuan in lo ngaithla tawh mai thei a, Republic ah ramhuai nula pakhat ramhuaiin a tihbuai nasa taka a tihbuaiin min rawn pan a. Khami hma khan kan pa te hianin camping hi hmun hrang hrangah an nei a, an kal kual nasa a, nilai thawh tanah an kal a, thawh tanah te an rawn hawng a, ni khat ni hnih an an awm a, tichuan an kal chhuak leh a, khatiang khanin eh rawngbawlna nasa tak an nei thin a ni. Inah hian theih patawp hian ka lo tang ve thin a, tawngtaina ka tih theih tawk ka ti a, ka lo tawngtai ve thin a. Ka theih patawpin ka lo tang ve thin a ni. Mahse chutih karah chuanin ah tun hma ka tleirawl laiin piantharna hi ka lo chang tawh a, Isua Krista hi ah ka lo nei ve tawh a. Chuvang chuanin ah ka phak tawka rawngbâwl hi chu ka tui ve em em a, nuam ka ti a. Tichuan kan pate rawngbâwlna pawh chu theih patawpin ah tawngtaina nen ka support a, ka fate inah ka lo enkawl a. Chuti anga piantharna chang tawh ni mah ila, a chang chuanin kan pa te rawngbâwl nan han tui a, pulpit hmaah han ding a, ah hlim em em a, kut te an beng a, ban an phar te ka hmuh hianin ah ka lo zak em em mai thin a, kha kha hmuh hrehawm hi ka ti thin a ni, ka zak lutuk thin kha. Chuvang chuan hrehawm ka ti a, khatiang a ka awm kha. A kut beng te a ban a han phar ringawt ka hmuh hian ka kun char char mai thin a ni. Chutiang khawp chuanin hei ka zak ve thin a, aw chu chu kan sawi hmasak na chhan chu eng nge keimah khatiang ang mi ka nih loh zia ka rawn sawi duh na a nih chu. Tichuanin ramhuai chuan min han ti buai a, ah nasa takin kan tawngtai a. Kha ramhuai kha ka vawi khat hmuhna khatiang ang reng reng a, a hring a hran a, ramhuai kha ka vawi khat hmuhna a ni. A rapthlak em em mai a, hmeichhe tan phei chuanin hlauh loh chi pawh hi a nih hian ka hre lo a, a chhan chu a hnuah thisen in ka chak te a ti a, tichuanin a chang leh a pum te a rawn puar pup pup a, ah a ka atangin thil Rim chhe deuh deuh te bawlhhlawh eng nge a rawn chhuak a, a rawn erh chhuak a, khang te kha kan lo hrufai hrukna ka lo pe a tikhan tlangval rual ho khan an hual a ni, a mu kha te khan a mu a, chutiang chu a rapthlak em em mai a, ka hmu ve vek a, a rapthlak hi ka ti khawp mai a, chuan theihpa tawpin ka tawngtai a, ih kan tawngtai a ni, a team te ho kha sawm rual an ni a, tlangval ho chak tak tak kha an ni ve a, tichuanin ih kan han kan tawngtai a, mahse ramhuai chuan min mi a chhuahsan thei reng reng lo mai a, a rawn thawk leh thin a, a rawn tha dawn chauh emaw kan tih khan a rawn thawk leh thin a ni, khatia a ke te lek a, a mit te kha ah. A meng bial pawp pawp a, tiang khawp khanin ih a rapthlak a ni. Chuanin theihpa tawpin kan tawngtai a, zanah kan mu lo a, chaw kan ei thei lo a, tui sik pawh ka in thei lo a ni. Kei phei chuan chaw ei chu sawi loh thir fian te khat tui pawh ka lem thei lo, ka hrawkah hian min hnawh tlat, hrehawm kha ka ti lutuk a. Chuan Pathian hnenah Lalpa. Ramhuai hianin ngati nge min chhuahsan theih loh? Keimah ah hian dik lo a awm em mi? Keimah ah hian tha lo a awm em mi? Chung a awm anih chuan min hriat tir la, min sim tir rawh tih ten ka tawngtai a. Kan in kil tin te hi min thlir tir la, helai a kilah hian eng nge thil dik lo awm? Lalpa ramhuaiina min tihbuai na chhan hi eng nge? Keimahni hian dik lo a awm mi? Keimah ah hian dik lo a awm mi? Tih khan ka tawngtai nasa lutuk a ni. Tichuanin a team te ho hnenah te pawh kan han thu khawm a, nangmah ni khan dik lo a awm em? Keimah nen dik lovin min in enfiah ang u, enge dik lo awm, ramhuaina min ngamna chhan hi enge tih khanin ka fuih ve a ni theih tawp khan. Tichuanin. A chhuak lei thei si lo a, rilru kha a hrehawm em em mai a, Lalpa engvang nge engvang nge ka ti a, chuan zingah hianin kan tawngtai a, Lalpa vawiinah hianin ramhuaina min luhchilh theihna tur thil ka sawi lohna turin ka hmui te min phuar sak la, min ven sak la, chuan tlai a lo nia Lalpa vawiinah khan I duh loh zawng ka sawi em? Thlarau thianghlim lo awm theih lohna thil ka sawi em? Ka tawngkam ka hmui chhuak ka hmuiah hian chung a awm a nih chuan min ngaidam la, ah ni tharah chuan mite tan malsawmna chauh sawi tei turin ka hmui ka lei leh ka hi min vensak ang che tiin ka inhlan a, theih pa tawpin ka inhlan zan kan mu ngai lo a, ah. Tui ka in thei lo a, chaw ka ei thei lo a ni. Kan chau ve em em a taksa chu. Marawh chu khalaiah lehlamah sir lehlamah ramhuaiin min ti buai a awm min luh chilh tlat bawk si a, kha khan rilru hi a ti hah lutuk a ni. Tichuanin ah. Camping chu a kal zel tho a, hetah sermon te a awm a, tichuanin khami a awm chhung khan helaiah ramhuaiin a englo a luh chilh nula chu inkhawmna te chuanin a awm ve thin tho a ni. Chuan a chang chuan a buai a, kha kha a buai chang te khan a thenin an lo enkawl a, khatiang khan kan buai khawp mai a, tichuan tukkhat chu. Pathian hmangaihna thu hi speaker khan a sawi a, chutah chuanin Pathian hmangaihna a sawi lai khanin eh ka rilru zawng zawng hian ka ngaithla a, Lalpa i thlarau thianghlim hi rawn luh tir rawh keimah hian tiin rilru zawng zawng leh thinlung inhawng tak khan ka ngaithla a ni. Tichuanin Thusawi kha ka ngaithla zel a, tlar hnung berah ka thu a, biakinn kha lian ve hle a, kan khat thap a, tlar hnung berah hian ka thu a, hetah pulpit bulah khanin Isua Krista cross lem hi a intar a awm a, chumi chu ka va en a, ka thlir reng a, chumi ka thlir lai chuanin ih Isua Krista kha a rawn tawng ni hian ka hre ta a nih chu, a nung ta tlat mai a, chuan tihian a rawn ti a, ka fanu ka hmangaih che a. Vawiin ni thleng hianin Kraws-ah saruakin ban pharin i tan ka la tuar asin tih kha ka thinlungah a rawn ri dawt dawt mai a. Aw, nang chuan min zahpui a, keimah min fakna turin i pasalin a kut a beng ringawt pawh i lo zak thin a, mahse kei chuan mualpho takin nangmah ka hmangaih avang chein saruakin Ban pharin ka la tuar asin tih kha rawn ri na lutuk a, a rawn ri dawt dawt a, tichuanin Aw Lalpa ka hmangaih che ka ti a, ka mittui a tla zawih zawih a, ka tap nasa lutuk a, khatiang reng reng a ka tah nasat kha ka hre ngai lo. Tichuanin hla kan sa a, Krista thisen lu tak chhuak chu tih kha kan sa a, chutah chuanin rang lutukin inhlanin pulpit ah khan ban pharin ka kal ta a ni. Chutah chuanin ka ban kha ka phar phei a, chu chutah zet chuanin ka ban hi a tawi ta lutuk ni hian ka hre ta, Lalpa'n a hmangaih che asin, Lalpa ka lawm e, min hmangaih avangin ka tana i tuar nasat zia hi ban pharin ka tan i lo tuar a, ka lawm e. I tan ka theih tawkin ka thawk ve tawh ang tih khan ka inhlan phei a, tichuan ka ban kha ka phar a, ka ban te kha ka duh tawk ta lo a, mau tlawn chen chen kha ni se Isua'n a hmangaih che asin tia va hawl duai duai mai kha ka chak a ni ka thinlungah khan ka lo zahna thin kha Isua Krista hi nunga ka lo la hmuh tak tak lo vangin mi aw ka inti a. Kha tih hun lai kha chuanin ka ban kha ka phar a, ka kut ka beng a, Lalpa kha ka fak a, ka lawm em em a, nuam ka ti em em a ni. Chung vang chuan vawiinah hianin Isua Krista nunga ka hmuh theihna, i hmuh theihna tur chuan eng nge kan tih tur tih chuan kan thinlung zawng zawng a, eng nge nitin kan sual kan lo tawng chhuah thin te, mi pawi kan lo sawi mi kan lo rel thinna te kha kan sim a, kan. Thupha kan chawi a kan tih loh chuan Isua Krista hi nungin kan hmu dawn reng reng lo a, chuvang chuan kei pawh kha Lalpa eng nge keimah sual awm, nangmah ka hmuh theihna daltu eng nge awm, min hriat tir la, min sim tir rawh ka ti a, zingah ka inhlan a, Lalpa vawiinah hian I duhzawng chauh ka sawi theih nan ka hmui ka lei leh ka hi hmang ang che tiin ka inhlan thin a ni. Kha ka inhlanna mawl te leh chawhngei tawngtaina tih tak zet a, chawhngei a tawngtai a, Pathian ka buanna kha Isua Krista kha khami avang khan nungin ka hmu ve ta a, ka lawm em em mai a. Chuvang chuan kum 26 a mi tawh kha vawiinniah hian kha kha a tharin keimah hianin vawiinnia thleng ang hlak hianin a la nung reng a ni tih kha kan han hrilh duh cheu a. Chuvang chuanin Isua Krista hi nunga hmu tur chuanin eng nge kan tih tur kan tih chuan mi kan rel reng chung te, mi huatna rilru kan neih reng chung te hian Isua Krista hi nungin kan hmu thei dawn lo. Chuvang chuanin Isua Krista nunga kan hmuh theihna tur chuanin kan inhlan a pawimawh a. Chumi nunga kan hmuh hnuah chuan miten Keimahah nunga hmuh kha min rawn beisei a ni. Chuvang chuan Isua Krista Kraws hi kan thlir reng a, kan en reng loh chuanin keimahniah nung a awm thei dawn lo a. Chuvang chuan Kraws a kan thlir ang a, keimahniah Isua Krista a nungin kan va hmu ang a, chumi hnuah chuan miten Nung an rawn hmu dawn chauh a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, chuvang chuan helaia Bible chang kan chhiar tak ang khanin ka pu Isua hmuh kan duh e an ti a, an ngen a an tih kha keini pawh i nunah Isua hmuh ka duh an rawn ti a, chuvang chuanin kha mi hmu tur chuan Isua Krista Kraws kha kan thlir a ngai a, chuvang chuanin vawinia a lo ngaithlatute hian Isua Krista Kraws hi i thlir ang u, Kraws kan thlir chuan Kraws a kan tui ral a. Isua Krista nunga kan hmuh chuan keimahni hi nungin min ten min hmu ve dawn a ni. Thil tih theihna a lo awm dawn a ni. Chuvang chuanin vawiinah hianin ngaithlatu zawng zawng te Isua Krista Kraws hi nunga i la hmu lo a nih chuanin bei rawh, nunga hmu ve turin bei rawh. Nitin hi khawvelah sual ten min bawm vel a, chi hrang hrang chanchin tha lo tak tak te kan hria a. A chang chuan chauh chang te a awm thin. Mahse Krista kha nunga i hmuh tawh chuan Kha nunga Kraws i thlir phawt chuan kha kha a lo thar leh zel dawn a, chuvang chuanin eh Krista hi nunga hmu turin i inbuatsaih ang u, nasa takin i bei ang u, chawhngei tawngtaina nen i bei ang u, nunga i la hmu lo a nih chuanin chumi hmu tur chuanin bei rawh i bei ang u, kan lo hmu tawh a nih pawn kha kha ti nung zel turin nitin i bei ang u tih kha kan rawn sawi duh a, chuvang chuan vawiinniah hianin. Isua Krista nunga kan hmuh theuh theihna turin Lalpan kan thusawi tawi te kha mal min sawmsak rawh se.